Hetlai lui hi tuikual lui a ni a chuan saw lampang road phei saw chawnpui lampang peng phei a ni a Ebenezer bul chuan hei hi an sa leh mek a hei hi ehh eng emaw thingpui dawr ihh restaurant tih ang tur vel lampang a nih hmel a lan danah hian chuan hetlai hi. A bridge lai khan hei hi Ebenezer Hospital Ebenezer Hospital avanga heti lai vel bawra eizawn tam tak hi an awm a nih hmel a lan danah chuan tikhan ehh mi tam takin thlai te thingpui dawr te an siam a tikhan ei leh bar zawn nan an lo hmang thin a a tha phian mai a lui hi hei tuikual lui hi fai tha khawp mai a tunah chuan enge an zel dawn a hriat loh va. A hma kha chuan bawlhhlawh tah sawn a inpaih nguk thin a ti laiah sawn an in sakna laiah sawn se tunah chuan hmuh tur a awm tawh lo fai vang tawh a chuan khi lampang khi chhak lampang new capital complex road chho kha a nia chuan hetah hian hei hian ah chawhmeh thil zuar eng emaw neuh neuh kha an lo awm ve zel a. Mizoram New Capital Complex Minico Road chho kha a ni tlai hi. Hetlai hi lun tawh khawp mai a a chhan chu inkalpawhna din thar te hetah khat la lampang leh Chawnpui lampang road inkal pawhna lai a ni a motor hi tam tawh khawp mai fimkhur pawh a ngai an hrim ke kal ta chhak lampang hi kan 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 en chhin ve ang kawng chhak lampang kawr hi umm lampang pawh a thianghlim khawp mai san pawh a sang tha zuk awm thla vang vang a. Bawlhhlawh han hmuh tur ang chi kha a awm miah lo a tunah chuan fai veng vawng khawp mai khi lampang khi din thar lampang atanga rawn luh thlakna a ni thung a din thar road lampang chho a nih chu chuan he lampang hi a peng thuam lai hi tuikual lui chho. Khitah khian a awm chho ve thung a ni. Hetiang reng hi ni sela kan lui hi chu a fim in ih intlak han thlit fim em em ngai lo pawh a nu but but ang chi kha a ni lo a marawh chu bottle ruak an tih ang chi khang kha leh polythene vel te hi kan paih nasa thin a tunah chuan hei a fai lutuk hmuh nuam hetiang hi ni reng sela duhthusam a ni. Ahh media velah te kan pho lang nasa thin a mi tam tak hianin a tam a tam zawk hianin bawlhhlawh paihna kan fimkhur tawh a a hmun hma ah kawng sir vel han vawm liam mai mai ang chi kha kan ching tawh lo a a lawmawm khawp mai inzirtirna kawngah pawh hei aiin atang leh deuh deuh ila hei aiin kan ram kan lui kan kawr te a fai dawn a ni. Khi kan sawi tawh ang khan hetlai hi Ebenezer Hospital a ni kan tih kha hrelo tam tak an la awm takin a hmun hma pawh hi kan pho lang nghal a ni e din thar atanga hetah din thar atang pawn kal a awlsam em em a khat la lam atang a awlsam bawk a tin chawnpui lampang road atangin a awlsam bawk a chawnpui hi chawnpui road din thar road an ziak kulh a ni.